Pathian thu lo ngaithla ila, Psalm 73na chang 25 na atangin, Vanah khian nang lo chu tunge ka neih? Leiah pawh hian nang lo chu ka duh tumah an awm lo. Ka tisa leh ka thinlung hi a chau ta a, nimahsela Pathian chu kumkhua a ka thinlung chakna tur leh ka chanvo tur a ni. Ngaite nangmah hlata awmte chu an boral dawn si a, a uiresan tu apiang che chu i ti boral ta a. Kei atan erawh zawng Pathian hnaih hi a tha a ni. Lalpa Pathian chu ka inhumhimnaah ka hmang a, I hnathawh zawng zawng thu chu ka hrilh theih nan. Zainah hian kan thupui tur chu Pathian hnaih, Pathian hnena tluk luh tih a ni. Pathian hnenah i tawngtai ang. Lalpa, kan Pathian duh tak min hmangaihtu, kan ram dinhmun te Lalpa engkim i hria a. Hripui avangin Lalpa kan Pathian tun hunah hian I mite kan inkhuahkhirh mek a, i biakbuk thianghlimah pawh nangmah pawlna nei thei lovin Lalpa kan awm a, mahni in lamah te kan phak ang tawk tawkin nangmah kan pawl thin che a ni. Lalpa kan Pathian zainah pawh hian i mite hnena i thuchah Nangmah hnena tluk luh nangmah hnaih pawimawh sia kan sawi dawn a ni. Lalpa khawngaih takin i mite he thu hmang hian min tiharh thar leh la. Chau tawh te, khup zawi tawh te, Lalpa nangin chakna thar min pe leh la. Nangmah hnaih thei turin i mite min buatsaih thar theuh ang che. Lal Isua Krista hming chung chu kan dil a che. Amen. Le hei zainah hian kan ram in harsatna kan tawk mek a. Hripuiin kan ram min nuai a, mi tam tak te kan buai a, kan mang ang a. Chung mai ni lovin Pathian biakinah te pawh inpawl khawmna nei thei lovin kan awm a. Mahni nah te kan phak ang tawk tawkin kan ti thin a ni. Tu hnunah hian kan ram hian a mamawh ber maia chu Pathian hnaih, Pathian hnena tluk luh hi kan ram hian a mamawh hle a ni. He Psalm ziaktu hian a harsatna te Pathian hnenah a thlen a, mihringte awm dan tur Pathianin a han hriattir hnu chuan a hriattliam zia a hre chhuak a. Pathian chuan a hriat loh lai pawhin a kut ding lamin a lo chelh reng thin a ni tih a hria a. Pathianin a hruai zel anga nakinah chuan ropui takin a lo lawm dawn a ni tih pawh a hre chiang tawh khawp mai. He Psalm phuahtu hian tun hma chuan hausakna te, nawmsakna te a duh thin a. Tunah erawh chuan Pathian chu a duh ber a lo ni ta tih kan hmu a. Vanah pawh Pathian chaw lo chu neih a nei lo va, leiah pawh Pathian chaw lo chu duh tumah a nei tawh lo a ni. A taksa leh rilru lo chau thin mah sela, Pathian chu a chakna leh a inghahna lungpui nghet a ni a. Englai pawha Lalpa bula awm chu a awmna tur a ni tih he Psalm ziaktu hian a hre chhuak ta a ni. A chhan chu Pathian hnata awmte chu an boral dawn a, chuvang chuan a tan chuan Pathian hnaia awm reng chu a tha a ni tih hi a hre chiang khawp mai. Lalpa Pathian chu tluk luh nan a hmang tawh dawn a, a thil mak tih zawng zawng te pawh mite hnena hrilh zel chu a tih tur a lo ni ta a ni tih hi he Psalm ziaktu hian a hmu chhuak a ni. Khawvelah hian hausakna te, nawmsakna te hi awmin a lang thin a. A chang chuan keini te ngei pawhin kan um a, kan tlan thin a ni. Amaherawh chu Pathian duh loh zawng kan tih phah fo thin. Nimahsela, Pathian tel lova hausakna leh nawmsakna hi chuan rei a daih lova, rei lo te ah a ral leh mai thin. Chuvai zainah hian Pathian duhzawng a nun leh Pathian ṭih hi a hlu ber a, chu chu a tlo ber bawk a, a daih rei ber bawk a ni tih hi he Psalm ziaktu hian a hmu chiang khawp mai. Chumi a nih avang chuan a ni ngei pawhin heti hian a lo au chhuak ta a, Ke tan erawh zawng Pathian hnaih hi a tha a ni, Pathian hnena tluk luh hi a tha a ni, a lo ti ta a ni. Chu chu Zainah hian keini Zoram mipuite leh mitin maite Lalpa mite hian Vawiinah hian kei atan erawh zawng Pathian hnaih hi a tha a ni kan tihna hmunah chiah kan nun a muang ang a, kan thla a muang ang a. Chutah chiah chuan Pathian hnenah kan lo tlu lut thei dawn chauh a lo ni. Pathian hnaih tul na leh pawimawh zia hre chiang em em maitu Lal Davida nun kan hmu a. Chunti chu chuti rual chuan Lal Davida nuna thil pawimawh tak mai kan hmuh leh chu Pathian hlat pawizia Lal Davida nunah pawh hian kan hmu. Thil pahnih kan hmu a, Pathian hnaih tulzia Lal Davida nunah kan hmu a, Pathian hlat pawizia Lal Davida nunah kan hmu a. Davida chu Pathian ṭih mi, mi fel, mi thianghlim, hlaphuah thiam, rimawi tum thiam a ni. Pathian a ṭiah a ngaina em em a, Pathian pawhin lal ni turin hriat a thih a ni kha. Pathian mi thianghlim a ni. Nimahsela Lal Davida ngei pawh hi a nun kan han bih chian chuan Pathian a lo hlat ve thei hle a ni tih hi a chiang khawp. A chhan chu Pathian leh mihringte ngaia sualna vawr tawp, tualthana leh mi nu uirena sualah a tu ta tlat mai. He a thil tihsual avanga rilru na hi a khawngaihthlak awm khawp mai. Misual nih a inhmuh chhuah dan tih a ropui khawp. Tam tak hi chuan Lalpa lawm tlak inhriat chhuahna an ti hial a ni. Chutah a sawi chu ka bawhchhiatna te chu ka hre ta si a, ka sual hi ka hma awm fo thin a ni. I chungah i chung chauha thil ka ti sual a, i min hmuh leh hriatah thil sual chu ka lo ti ta a ni, tiin Pathian hma a nihna zawng zawng a phawrh chhuak vek a. Lal Davida'n a sual a hmuh fiah chiah khan Pathian hnaih tul zia a hria, Pathian a hnaih a, Pathian hnenah a tlu lut a. Lal Davida kha Pathian hnenah a tlu luh chiah khan a nun a lo danglam ta a nih kha. Engtin nge tih? Lalpa chuan pawn lam lan dan aiin chhung rel lamah takna duh zawk a ni tih a hria a. A sualna thai bo a nih loh chuan Lal Davida kha a awm hle hle thei tawh lo reng reng, a nun kha a muang tawh lo. Lal Davida khan a thil tih sual avang khanin a nun kha ha chawl thei ta lo a, thu hle hle thei lo a, zanah muhil thei bawk lo a, a chaw ei a tui bawk hek lo a ni tih kan hmu. A sualna khan a phur a ti rit em em a, a sualna thai bo a nih loh chuan Lal Davida kha a nu ngam lo reng reng. Amah chuan thinlung thar siam a duh a, thlarau dik tak siam thar a phut tlat a ni. Keini chu thil sual kan tih pawhin kan nun hi a hahdam thei hle a, sual tih thul chuang miah lovin Lalpa biakinah kan inkhawm a, sual tih thul chuang miah lovin Pathian thu kan sawi a, sual ti reng chung siin kan thlarau mi a, sual ti reng chung siin Kristian kan ni. Kan thil tih sual hian kan nun hi a khawih lo reng reng. Lal Davida erawh chu ni ve lo. A thil ti sual khan a nun a ti buai Pathian hnenah tluk luhna khawpin a nun kha a tui hal tlat. Keini chu sual lian tak Pathian duh lo zawng sual kan tih pawhin kan sual thil sual tih lo awm hmiah hmiah thei a, kan nun hi a khawih buai lo. Tui takin chaw kan ei a, tui takin kan la mu thlurh thlurh thei. Lal Davida erawh chu a thil ti sual avang hianin a awm hle hle thei tawh lo. Nang leh kei pawh hian kan sualna te hi kan hre fo a, kan bawhchhiatna te pawh kan hria, kan fel lo zia pawh kan hre chiang khawp mai. Heng te hian Pathian min hnaih tir ve em? Heng te hian Pathian hnenah min tluk luh tir ve em? Mahni dik lohna aia midangte dik lohna kan hmu kan hmuh len zawk fo na thinlung hian Pathian min hnaih tir thei lo a, Pathian hnenah min tluk luh tir thei thin lo a ni. Midangte sualna hmangin kan sual nei kan hliah khuh a, midangte chak lohna sawiin kan chak loh nei kan hliah khuh thin. Mahni kan inhmuhfiah thei thin lo avang hian Pathian hnaih a, Pathian hnena tlu lut tur hian kan nun hi Lalpa hma hian kan leibu tak tak. tak thei thin lo a ni. Kohhran a rawngbawltu fel tak tak te, thlarau mi kan tih te pawh hi kan han inbih chian tak tak hi chuan kan hmaah hian kan hlawkna tur, kan hamthatna tur a rawn inhun chiah hi chuan Pathian hnaih ai chuan Pathian hlat hi kan thlang zel tlat. Enge chhan? Kan nun hi sum leh pai duh am neiin a khat a, mahni hmasial neiin kan nun hi a khat a, Pathian lamah hian kan nun hi kan dah lo reng reng a, Pathianah hian kan tlu lut lo a, Pathian hi kan hnaih lo reng reng a, pawn lam hmuh theih ah chauh hian Pathian hnaih angin kan awm thin. Chuvang chuanin Zainah hian inngaihtuah chiang ang u. Pathian lama beiseina neih ai hi chuan mihring thil ti thei bel changna hian kan nun hi a tui hal tlat a. Chhungkhat laina hausa deuh kan neih chuan kan nun a muang a, chhungkhat laina minister te mla te kan neih hi chuan kan nun hi a thlamuang em em a, mihringah hian kan innghat tlat. Pathian a rin a nghah ai chuan mihringah hian rinna hi kan lo nghat lian khawp mai. Nimahsela Pathian rin lo pawizia chu Zawlnei Jeremia bung 17 khan chhiar la chiang khawp mai. Engtin nge ti? Lalpa chuan heti hian a ti, Mihring rinchhan a, mihring ban chakna ringa Lalpa huisana thinlung neitu chu an chhe dawngin awm rawh se. Thlalera hnimbuk ṭo ri rei ang a nia thil ṭha chhuak tur reng a hmu lo ang. Thlaler ram ro chi leilung tuma lua lovah chuan a cheng zawk ang a ti tawp. Chu chu Lalpa ringlotu te dinhmun zu ni tlat a. Lalpa ringlotu te dinhmun chu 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 ni a rapthla khawp mai. A dawt chiah khan engtinge sawi? Lalpa rinchhantu te ni hlawh zia a sawi leh a. Lalpa ringtu, a rinchhan Lalpa ni erawh chu eng a thaw le, tui kiang a thingphun, lui kam a zung kai, khawlum lo thleng pawh hlau lo, a hna te hring reng si, ra thu a chul chuang si lo ang hi a ni, a ti tawp mai ni. Chumi awmzia chu, lui kam a thingphun chu Eng ang pawhin khua kheng mah se, kum tluan pawhin ruah sur lo mah se, heta a zung lam atang khan tui, lui tui khan a chawm chho a, a hnah a hring dup a, khawkhen lai pawhin a hnah a hring a, a hun takah a rah thin. A buai ve lo, khawkhieng khan a ti buai ve lo lui kama thingphun kha. Chutiang chiah chuan keini mihringte pawh hi Lal Isua Krista kan innghah tlat a, Lal Isua Krista nena kan inzawm tlat hi chuanin kan tun hi a buai lo. Khawvel hi engang pawhin rawn buai mah sela, harsatna chi hrang hrangin khawvel hi min rawn chim buai mah sela, chu ringtu nun chu a buai ve ngai lo, Sam ziaktuin a sawi ang chiah kha. Lalpa ringtute chu Zion tlang tihin rual loh kumkhua awm reng tur ang chu a ni, a ti tawp mai a ni. Chu chu ni Lal Isua nena inzawm tlat neitu ringtu nun dinhmun chu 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 a ni tlat. Eng ang pawhin khawp velah hian indona te, harsatna chi hrang hrang ṭam te, hripui te pawh lo thleng mah se a nun a buai ve lo. Khawvel hi a la buai dawn chauh Bible-in min hrilh. Indo thuthang te inhriang a, ram leh ram, hnam hrang leh hnam hrang an din do ang a, tram te a tla ang a, lir te nghing ang a, manganna hri te a leng ang, manganna chungpingna a zual zel dawn. Chu chu Bible-in a sawi. Chu chu khawvelin a a la hma bak a ni tlat. Nimahse chutah chiah chuan Lalpa ringtu a rinchhan Lalpa ni erawh chu a buai ve lo. Lalpa ringtute chu Zion tlang tinghin rual lo kum khuam reng tur ang chu a ni, a ti tawp mai a ni. Chu chu ni Lal Isuan tu pawh ka thu hria mi tir turin chuan chatuan nunna a nei tawh, a ti tawp mai a ni. Chuvangin Zionah hian unau duh tak chatuan nunna kha i nei tawh em? Chatuan nunna kha i nei tuem, mahni in zawt rawh. Chu chatuan nun neitu te erawh chu Zion tlang tinghin rual lo Lalpa ringtu a rinchhan Lalpa nitu te nun a ni tlat. Chuvangin Pathian hnena kan tluk lo a, Pathian kan hnaih hi a pawimawh. Fapa tlan bo pawh kha a pa hnen atanga hla taka awm khan rethei takin vawk chaw bel bula rilṭam leh mangang takin a awm a ni kha. Tumah ei tur an pe lo. Mahse fapa tlan bo khan a dinhmun kha dik lo a ni tih a hre chhuak a. A pa ama hmangaih em em tu a pan mai kha a tan nunna leh himna a ni tih a hre chhuak a. A pa awm nghengin a lo kir leh ta a nih kha. Zainah hian nang leh kei pawh hi Pathian hnen atanga vak bo thin te, Pathian va bo san thin te kan ni tih a chiang khawp. Pathian hnenah hian kir lehna chang kan hria em? Pathian hnenah hian tluk luh lehna chang kan hria em? Fapa tlan bo pawh kha a pa hnena a kir leh chiah khan enge a chungah lo thleng? A beisei lo malsawmna tam tak a dawng a nei kha. A pa hnenah engti nge ti ka pa, i fapa vuatla ka ni ta lo ve, i chhiar lo te zinga in hlawhfa pakhata mi siam ve rawh a ti tawp mai ni. A dinhmun kha a thiam khawp. Nimahse a pa rilru ah chuan a fapa nihna kha a lo bo reng reng lo. E ka fapa hi a bo a kan hmu leh ta, a thi a kan hmu leh ta a ni hi a ti. Fapa tlan bo re thei em em, thawmhnaw hak tur pawh nei tawh lo, pheikhawk bun tur pawh nei tawh lo, vawkin eng lo kawm an ei, it em em a rawp a kha. A pa hnenah thlen chiah chuan a pa in engtin nge tih, Puan tha ber han la ula sin tir ro, zungbun tha ber han la ula bun tir ro, pheikhawk tha ber han la ula bun tir ro, sebawng no thau tha ber kha la ula talh rawh u, a ti tawp mai a ni. A pa rilruah khan a fapa a nihna kha a bo reng reng lo. Zainah hian unaute u, kan ngaihtuah chian tura chu hei a ni. Pathian hnen atanga kan va bo a, Pathian hlata kan awm pawh hian nang leh kei hi maw pa rilruah chuan a fa kan nih nei a lo bo reng reng lo. Fapa tlan bo te khin thu hi nang leh kei a chunga pa Pathian dinhmun tehna a ni daih asin. Chuvangin Pathian i va bosan lai, i hlan lai pawh khan Pathian chuan a fa i nihna kha a theihnghilh lo. Pa thinlung chhungah chuan a fa i nihna kha a lang tlat. Chu chu nei Sam ziaktu hian a lo sawi chiang khawp mai. Aw Lalpa, thatzia hi ten chhin te reng u a ti tawp mai a ni. Unaute u, Pathian thatzia hretu leh Pathian thatzia hmu tur hian Pathian hi kan la hnaih tawk lo aniang a, Pathian hnenah hian kan la tlu lut tawk lo aniang a. Chuvangin unaute u, zainah hian i ngaihtuah chiang ang u, engtin nge Pathian kan hnaih ang? Engtin nge Pathian hnenah kan tlu luh ang? Hetia kan awm ringawt hi chuan Pathian kan hnaih thei lo a, Pathian hnenah kan tlu lut mai dawn em mi? A ni lo. Engtin nge kan la Lisuan a tih kha? Bible chhiarin Pathian kan hnaih ang. Kan la Lisua chuan Pathian thu chu thlarau a nia, nunna pawh a ni a ti a. Zainah hian nunna nei kan duh a, thlarau a kha kan duh tak tak chuan Bible hi kan chhiar ngei ngei tur a ni. Nitin Bible chhiarin Lalpa kan pawl ang a, tichuan amah kan hnaih thei dawn a ni. Dik tak chuan Pathian hian direct in tumah hi min pe lo. He Khailiana kha inkhawm rawh, dawt sawi suh a rawn ti lo. He a Bible, he a thu atang hian a ni Lalpa aw kan hriat a, he Bible atang hian a ni Pathian duh dan kan hriat a, he Bible thu atang sel hian a ni kan nitin nun hi hmang turin Pathian aw kan hriat thin ni. A lang a lang ti ri ngawt. Bible a inziak lo, a lang rama kan tlan hian kal sual a awl. Bible atang zel hian a ni Pathian aw kan hriat a, Bible thu atang zel hian a ni Pathian duh zawng kan lo tih tur chu. A dawt leh ah chuan a tawmna chuan tawngtaiin Pathian kan hnaih ang. Ringtu nun chu tawngtai nun a ni tur a ni. Tawngtai hi ringtu nunah a pawimawh khawp mai. Ringtu tawngtai ngai lo hian Pathian a hnaih thei lo, Pathian pawhin a hnaih thei ngai lo. Tirhkoh Paula chuan bang lovin tawngtai rawh u min ti a. Pathian hi kan au tam po leh Pathian kan hnaih a, ani pawhin min hnaih mai thin a lo ni. Lal Isua nun kan en chuan tawngtai nun a ni. Amah duhzawng a tihhlawhtlin theih nan Lal Isua kha a tawngtai mai lo. A Pa duhzawng anga nun theih nan leh a Pa duhzawng a tihhlawhtlin theih nan a tawngtai zan khua thin. Tlanga kal a tawngtai zan khua thin. Lal Isua nunah chuan tawngtaina chu amah leh a Pa thlarau nunna thuk taka an inpawhna a ni. An inzawm tak a ni. Lal Isua zirtirte nun leh Kohhran dingtirte nun te kha en ila, tawngtaina avangin Thlarau Thianghlim a lo thleng a nih kha. Kohhran ho tawngtaina avangin Petera lungin a ta ngei pawh a chhuak a, Paula leh Sila tawngtaina avangin tanin lungphum nen lam a nghing a, kawngkhar zawng zawng a inhawng vek a. Eliza tawngtaina avangin kum thum leh a chanve khua kheng a, a tawngtai leh vanin ruah a rawn chhurtir a nih kha. Chutiang taka tawngtaina a pawimawh si hian unau duh tak te u, tuna kan ram dinhmuna kan din mekna hi kan ngaihtuah ngaiin vawi engzat nge Lalpa hnenah hian i tawngtai tawh? Hripuiin min nuai, tuipui rala lirnghing avangin kan unaute thlaphangin an awm. Heta Assam-ah ramria kan buai, chi hrang hrangin kan ram hi min nuai mek a, heti lai hian unau duh tak i Lalpa hi i auim. Eng ang a tam nge Pathian hnenah hian i tawngtai, i thu mai mai dawn em mi? Kristian tawngtai ngai lo em mi nih? Unau te u, Pathian hi kan au a hun tawh tak zet asin. Lal Isua leh a zirtirte chu lawnga an chuang a, lawnga an chuan lai khanin thlipui a lo tle a, ruahpui a rawn sur a, tuifawn a rawn siam a, lawng a rawn chhep kang ta ut ut mai a. Zirtirte chu an hlau em em mai. Chuti lai chuan Lal Isua erawh chu tui takin a lo muhil a. Zirtirte chuanin An boral ngei dawn, an thi ngei dawn a ni tih kha an hria, an hlau a ni. Chute lai tak chuan Lal Isua an va kai tho. Engkim ti thei Pathian chuan thlipui leh ruapui tui fawn a rawn hau che chu a reh thup mai a ni. Unau duh tak te u, Zaina hian nang leh keiin a kan ram leh kan hnam tana kan ti thei, Kohhran tana kan ti thei chu e tawngtaina hi alawm. Nangmah Lal Isua uma kha au harh ve rawh. Nangmah Lal Isua uma kha kan ram tan hian au harh ve ta che. Tichuan Lal Isua a lo tho dawn a ni. Kan ram hi eng eng nge min duai? Hripuiin tunah hian min nuai mek a, lirnghingin min nuai mek a, lirnghing kalna kawng an la ti zui leh nghal a, chu mai la ni lo. Khawta sam nena kan inrihna kan buai mek a, heng harsatna chi hrang hrang hian min nuai lai hian Nangmah Lal Isua awm a kha, nangmah Lal Isua muhil a kha au phar ve rawh. Chuta chiah chuan Lal Isua'n thu a rawn sawi dawn a, heng zawng zawng hi a lo reh vek dawn a ni. Chuvangin nang atan chuan Pathian hnaih a tha, Pathian hnenah i tlu lut ang u. Eng din hmunah pawh hian ding ila, kei atan erawh zawng Pathian hnaih a tha, Pathian hnenah kan tluk luhna hmun chiah Pathianin kan ram leh kan hnam, Keimahni mimal nun hi min ti dam dawn a ni. Lalpana thu kan za tan malsawm rawh se.